AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdonia Pasaltha RALDOTAWNA bung som nina Ziaktu Marina Punte Ziaktu pa Punte bung som pakona kan rikeple lokang khuplian mangan sam thanglal fanu ching pui nei luituma sam thang khwa akoi tenen an panta kha an tumangjong anita hau lo mai RALDOTAWNA le chuan voraten ching pui chan turin hun chep takara sam thang tlangwalta zirtina an pek nuwa RALDOTAWNA hovin lal tual zola khuplian bang le akoi te pakhat ti ro chu anda thata vek khani pakhat ero chu an kholama zual ko turin an tirlet le ta khania sam thang khwa ron dai du to me lo turin an cha ngal bokani bung som tina kan lut leang poi tlangwal anun an zuwa sakta ka chu an kholam singhal pan chuan a chuak zui ta hala ma se ain liama wang chuan aduang takpon akal sak thei bik lo konglaka zan khat bak ri ngai lo tura khan zan ni zet arian nuwa an khwa chu chaw zetin alut ta lol maya lalin lam chu ding taka pan ngalin singhal lalpa mang china chuan tlangwal khonge midang te ti in ngai thalo tak mai chuan alo zot nga sok soka poi tlangwal po chu tlema a ha dam deuh nuwa chuan dot bel hlekin a soi zui ta sam thang khwa kan lu khan khodang Pasaltha te an lo cha khom treu maya lal tual zol kan thleng chau tia khan min ron be ta thuta an tam ema ka thian te chu an that fai vekani ke ero chu kan Pasaltha in chanchin thil tur tala kadam kho chu angai thule rel bo tura min ti angin ka in sa seng thei ta ram ramani konglaka zan ni ka ria nuwa hei karon thleng thei ramani e a han ti chuan lalpa mang china thin dim tuk le ril ru na ru tuk chu a chem banglai da chu phoin bang chu asa ta pop pop maya tlanga pa chuan rang taka lo chel bet watin lalpa in beng dai ram te khai aron ti ta ka atop thei tha ramani lalpa chuan tlanga pa nena chuan rang takin ka Pasaltha te le ka khon bolu pa te ko khom ngaro ativin tuara tlanga pa po chu rang taka chuak watin Pasaltha te le khon bol te ko vin atlan kwal ta zata lalina andon kal khom nu chuan lalpa chuan sam thang khwa noi chimit turin in bot sai nga ro ka Pasaltha khup rian mangal akoi te an khotual ngeya an that fai vekani chu wang chuan za ngai na lan tir hlek lovin chet kan tho zui halang atingal tun maya Pasaltha dang te chuan engtin nge kan Pasaltha rual te chu an lo chimi thei zo ti in lalpa chu anan zot let zuya lalpa chuan thiam tak mai hian khodang Pasaltha te an cha khomani aron ti le tabawa an Pasaltha khup lian manga ai na pha pui ber Pasaltha lian chewa chuan khoi Pasaltha po cha khom ro sek ka kongdal chu tu ma ka zual wang ti in ain sho sata kuk maya lalpa po chuan ran takin in bot sai ngalula naktu ka chuang hal turaniang ma se film khurthu la mi pahni emo khan en thi thlai ma sa ula a thange a han ti chuan Pasaltha te po chuan lubungat ngatin an chuak zui ta hloma RALDOTAWNA chuan tlangwal zong chu khomin poiral ho anron erlet le ma ngein khan zong ping bek tur chuan thrilin atam theyang ber mau fe asiam tir ta hal boka
thal fang po atam theyang ber siam tur chon thrilin pon lama tanga en thatu an omani po in pa ngai taka om reng tur chuan tlangwal te chu acha ta ngal bek boka tlangwal te chuan an khodai chu an ping ta ngal suo mai ne ni zet anin buat sai nu chuan anin pe ta thokhat viak maya RALDOTAWNA le chuan wora chuan khotwal mi tlangwal pahnih hruain poi ralte en thi thlai tur chuan an chuak zui ta hala sam thang khoram wal an pel hnu chuan pim khur le zolin malam an panzuya thui po an kalman lo tia chuan trong nak thom an hriat chuan pim khur le zol chuan an pan ta thama chung poi ho chu ruam lai chuan an lo in khwara khwala chu atlai to bok nen zanin zan lai vela an ron be chu an ring thup mai ni RALDOTAWNA chuan let leila arem chan na laya ei rel mai te umiang ati chuan an let le ta dial lama man mo taka let le in mun birolai tu si an kho khan kalna mu thei tur chuan om mun anan khorte te a ei te pe soka an ei hnu chuan RALDOTAWNA chuan wora le tlangwal pakhat chu khoa rang taka tirletin chuan worang hena zanin zan lai vela an ron be arin thute zan tir lama chuan pa ngai theyang berin tual lai ate po tlangwal te le no pangte po lo veilom sela kan in ring lo emo an ti lai taka min ron be tum se a tha nge tlangwal mi somni thlan chuate khan helai mun hi arukin ron pan ngal sela i ho ten kulatanga in ron che thuna an ron tor kirchia keinin kan lo bitum veli ang a han ti ta ka chuan wora le tlangwal pakhat chu khoa chuan man mo takin an let le ta ngala chuti lai tak chuan an rin angei main thom an thrazui ta an han bel chianga poi tlangwal pahni phim khur taka khan an ron zo phei an mu chuan en thli thlai tura an mitir te ni ti chu an thre thiam ta maya that lova en zui zel chu thazo ka an hriat awang chuan phim khur tak chuan poi tlangwal pahni chu an zui dun ta poi tlangwal pahni te chuan sam thang kholan theina sang lai taka tang chuan khua chu an han chuana kholai te chuan no pangpon to rak chuat le zol buk tola tlangwal te mei chema an han nui le bok ten mu chuan rang takin an let le tangal pata RALDOTAWNA po chuan azui ve ta zel mai poi tlangwal ten an mun khwarna an thlen chuan an pasal tha nena anin rin lo ziale an thlamuan zia ten soi chuan an pasal tha lian chewa chuan a tha e zanin zan lai ar khwan vele khwa kan lutang zol buk le lalin kan bitum halang pi pa chuan ngai sam mel deuh chuan anui huwa mai RALDOTAWNA chung thil vela hriat chuan a ruang manna chu thale chuan a hreta ani po chuan a let san le ta ni RALDOTAWNA a let le nu chuan anaw te po an ron thleng ve chia boka poi ral te hi mi za sumnga vel an ni ome sam thang tlangwal ral be thei chin ngot chu mi somsari or chau an nia RALDOTAWNA chuan keini ain atil tam zok ne ma se an ni ain kan ping zok chu wang chuan hoi sen takin kan beyang keini mi somni rol te hian azad vi ai tam ma so kan pele thal mangin kan tuk zal turani abak chu in pom chil hun alo thlen huna dimna tel mi alovin kan ma chonang in veng ton zela kan be phot chuan rei an tang theilawang zan laya an ron che chuak dona kan buk an ron pel vele an nunglama tangin keinin kan zui thungang khodai an thlen huna kullu tuma an che chua vele chuan vorale tlangwal somsarite an che chua hun kan ngai changang chumi huna chuan kanin zar pharanga rang takin thal fang in thlot chuatir zung sung turani tu main a thlonin in thal chua song cheu o a han tia
sam thang tlangbal te po an bungat ngat mai an mela la zam na chete ma mu tur om lo an chak zek zek zok emo ti mai tur ani hun chu an ngak taran mai le chuta le an pia dewa mei cher in zui dia dia chu an muta a RALDOTAWNA le sam thang tlangwal te chuan ngoi rengin an lo thir thap maya an thla chu amuan mel em mai le ngal chutiang an mu chuan an kiai suk lama an zon an pel phei chuan thom dim tak chuan an zui ve ta hala poi ral hoten sam thang loi lu na khan an thlen chuan thom an ngai chang dewa chuti lai tak chuan mau ve chu aron thlok chuak rol ta thot mai zong poi Pasaltha matong te chu an tluta phok phok maya an Pasaltha chuan let wat turin a aw ngal thot thota an han tol let tur chu thal fang an nunglama tang chuan aron wing le ta fo mai poi ho chu an hek hiu hiu kher mai le tu ma chuan a thlonin an thal an thla du bok si lo chuan vor te po chuan an thal an ron sur tir ve ta poi ho tan chuan chet ngai na thlot om lo ni a za ve or chau ding thei anom to an nunglam zok chu tlem zok an rin awang chuan nunglam bora u an han ti thot thota chu vele RALDOTAWNA chuan in mau fei kho chuakula in chem phoi ro le a han ti zuya an mau fei kho chuak zok zok pa chuan an chem phoin sam thang tlangwal kan zam ngai lo ti pa chuan malam an bo ta rui mai an fei kho haladam te chu an lu an chok zok zoka chem le chem an khakri bol mai chu kho chung rang po chuang riat thei hialani chuan bora chuan thal thla le na chi ani to lo ti hrein tlangwal som ni te chu lal in veng tur chuan kho chung lama chuan atir le ta ngala abak zong chuan ral an bo chil ve don ani RALDOTAWNA te po anin sa ta chor mai ma se poi ral ho chu an tam em wang chuan an hual ti to mai sia chuti lai tak chuan kholama tang chuan wora ong e mai chuan lompa lo zam lek su o kan ron thlenge ti o a hriat meu chuan RALDOTAWNA po lom kher mai anaw ta nun na a chan vek mai dona mo ti a hlang man hialani nunglam le malama tanga be an to ta ka chuan poi ho chuan a be tur ber po hrelo chuan an hoiton zak mai chuan vora te po an ron chena riap hle maya RALDOTAWNA po an che tak mai zong a ma chu a koduak mai chutiang bok chuan poi Pasaltha lian cheu ma po a koduak mai chu RALDOTAWNA a mu meu chuan rang takin a pan ngala a kong dala poi om te chu a sat lir tol mai chu poi Pasaltha lian cheu po chuan rang taka aron mu chuan aron pan ve ngala chuta le an Pasaltha ve anin ma chon an mu chuan anin belai chu topin an en ta thap lom mai poi ral ho po mi som nga or chaw an dam to a sam thang tlangwal te po mi som vel chu an lo in chan ve man reng tho mai RALDOTAWNA chuan min ron be zui lo ula in tana thazok turania le in du thlan na nge in thisen chu aluang koi ta zui mai ni hi han tia lian chewa chuan lu sei son lau hian kan tom im ring reng em ni tunge kalom pa khup lian mang khalo that cheu kam ma nge mai hian loading chuak ro se aron tilet ve ta sal maya RALDOTAWNA chuan wai ilom pa lo ni reng ani mo ani ti lo hrenga tila chuan thi si lo dam si lo vin ka siam nge yang aron tilet ve ta sak maya lian chewa chuan nang hian mo kalom pa lu lo tan che a ain ding lo lai bak wani su lo in ding na sar o ilu katan ve nge dona ni ti pa chuan a fei chu veilama aron vilik pa chuan akut ding lam chuan amilu lak chem chu aron vai tla zok poka RALDOTAWNA chuan a kol nam chu ron vai chuak ve ngalin lian cheu fei chu mun thuma a chok ta zok mai
lian cheu po chuan mak ti takin a feibung toy te chu a han thlek vungvunga chuta son chepa thi son ro ti pa chuan a feibung chuan RALDOTAWNA chu a han vom zot maya RALDOTAWNA la chuan ol sam tak chuan aron khak leng lop mai lian cheu po chu RALDOTAWNA sa pu ngai tum chuan aron lim chuak ta thut maya RALDOTAWNA chu alo kun niam zawa kun niam man lo se zong alu chan ve nge yang le ma se sam asam choleng chu a chok sak thot man tho lian cheu po chuan atuma thel tir hriat chuan rang taka ronin herlet le halin RALDOTAWNA chu pan le ngala RALDOTAWNA po chuan lian cheu lama tlan phe pha chuan a kol nam chu chunglama avor thoda lian cheu po chuan hril hai deuh chuan chunglama RALDOTAWNA kol nam thlok chhota chu a han ena chu tak chu RALDOTAWNA du thu sam chu ni lian cheu kap kara chuan rang taka tolut zawin a chemte panhi chu a phoi dok zoka a kap kara tleng lu rol chuan lian cheu malpui pahnia chuan a vitlum ta thoi mai lian cheu chuan a malpui thip zok chu a han bi chuan a be sei lo thil tuk a muta chemte pahni ronin thiat vung mai le thisen ron chik pot po chu a mu chhuna ni tamai si chuta a thing thin noka RALDOTAWNA po lian cheu hnunga chuan a lo ding fel le a to mai a ko nam ron tale chu lo man chotin a han vai phe zoi maya lian chewa lu chu a thlok per talop mai lian chewa thisen per la chuan ama chu aron phu thot mai boka poiral hoten RALDOTAWNA hriam man thiam dan chu mak anti in a in sual thiam zia chu mitla don chuan an lo thir thap loma chu tiang tho chuan sam thang tlangwal te po chuan RALDOTAWNA chu ngai sang ti hriat tak hian an ron thlir boka chu ta le sam thang tlangwal ten RALDOTAWNA an ron ti ta ka chuan chu Pasaltha chu RALDOTAWNA alo ni reng ti poi ho ten an hriat meu chuan be mi ani lo ti hria in an ral thuam an paita sap sap loma sang taka an banam pharta vek mai sam thang tlangwal ten poi ho chu rang takin an tring mit zui ta vek khani RALDOTAWNA chuan mi pahni chu lalpa hena chanchin hril tur chuan a tir ta hala khot chung lamin nena an chang tiang hriat chuan mei cherna muak turin a khonotin an ron thok chuak ta hlama RALDOTAWNA khonu naw ho muak turin an ron thok chuak te mu chuan tlangwal ho chu man mo taka ruang mu nuam lo deuh chu da son wat tur chuan a hril ta hala tlangwal ho po chu rang taka chenghal watwatin thisen luang koi deuh noi te chu vai vutin an chilngal zung zung boka loma hlim au thom nen khua an lu done mo an ti lai chuan sam thang tlangwal mi som lai mai nun na chan ta te chung te an fa paruang dai an han mu zet chong chu lai ruama chuan trana mi tui ab han luang hnem si em lalpa chuan an tlangwal mar tar ta te chu za taka khua zon lu tu le zolbu ka nge mai an ruang zala Pasaltha anga atuka vuiliam tura niang atita ka chuan tlangwal te chuan a zona tur an bot sai hal zung sunga khua ruang le an ral man tenen an lu tamuk mup mai zolbuk lama an zal fel meu chuan khua po avar chho ti hal der maya an mi man te an khung shan nu chuan tlangwal te an Pasaltha pamta te zalna tur lain an thok chuak hal boka an thlan te an lai zo nuwa chuan ursun takin voina hun an mang zui ta lalpa chuan ka Pasaltha huai sen fam ta te hi kan thengil to don lova an mingi chuan lo om zel tura po dai to su se kan khochan nana an nun an hlan ta si a han ti zo nu chuan trap rol nen thlan khur lampanin anin zui tangwa ngwa an Pasaltha fam ta te an phum zo nu chuan an ral lu te chu puma da in
milu aina hun ro pui chu an mang zui ta heti lai mek hian RALDOTAWNA chuan in khua ral in an hual mek ani man moro tiri chu chiang deuh mai hian a hreta thut mai mak atiin angai na hrelo hle maya a beng chhari mai ani aring deuh hial maya anu reilo te angai te bok chu a hrele ta ngai tha chian ni lo ti a hre chiang ta hle maya chuan wora chu rang taka ko sangin lopa kan khuain boina an tok don tlatin ka hria ka ngai a thalo tlat mai nang chu lo omla man mo devin kan kholam chu ka pan tange han ti chuan wora chuan chu ti ni chuan kan pan hi gein kan kal ngal tur lom ti in alo chang ve bata RALDOTAWNA chuan ama a thlen ma jok thei thule nang chu muang mar zokin i local mai doni ati tak ta chuan nial zui du talo chuan RALDOTAWNA chuan a ral thuam fam kim nen in duang sa vek ani boka lompa in thilom dan alo sil tho arina wang chuan dai lam chu pan tangal wata chuta zoi sap mai hian bonga kamamo hle mai chati na han phun sapa chuta le saira lian mai chu abula ron chuak ta ruang mai le RALDOTAWNA chuan bonga kan kholama arang theyang bera kan le tangai ni kan khuatian runan tok doni na lang a han ti chuan buanga po chu bunghat ngatin a op niam tangala RALDOTAWNA chu buanga chunga chuan chuangin an kholam pan chuan an lim ko chok tangal par mai an tlan sak boka ni in kola herliama tum lai mek chuan an mel mate in kulna chu an thleng ani chop chil der to mai thom dim theyang ber chuan an bi chianga chung an mel mate chu an thahnem hle maya mar loi le chim loi lam bitum tur po an tlim mur mai thim hlim vela lu chu an tumani ti RALDOTAWNA chuan a hre thiam tangala kho chung lamero an lo in ring lok dai to arina wang chuan kho chung polovin pon lama tanga set tho atum ta zoka khua athim fel je jot ya chuan poi ralten an kholam panin matiang an son ti a hria dual chuan chet chu hun tur chu angak taran maile chim loi lam pangral ho chu bitum masak zok tha hria ta wang chuan chulam chu panta an lo in ep ut to mai in zar pharin kul chu an sai tan ta der maya kul lampo an ngoi bik lo an ron chhon ve zel boka buanga chunga chuang chung chuan a kol nam chu han phoya sakzet mai chuan poiral ho chu an tlan hual ta pap mai le poi ho chu an tu ta phok maya an tre chel chul mai bok ne enge ani po an shemhan lom lo malam chau ngai ven an ni wang chuan chu thil po chu an thelo te po chu ni mana RALDOTAWNA chu a han re do wang thina mar loi lam a han thut le puat mai zong an tre le tang tung to mai an ral be po amumal thailo kul chung lama tang chuan pon lama tangin puitu tu emo an nei tian riat chuan an thal an sur tir tadak takale mel ma ho chu an phok lek lai lo ni bok nen in phena chang reng an threto lova an tu ta phok mai chung mel ma te chu an he kheu to hle maya an Pasaltha an shroi tu te po chuan an nau te chu an thunun hlei thei to meu lo nung le malam ven ton ngai bok sinen be ber tur po hrelo chuan an hoi ton zok reng maya chuan vor o nge mai chuan lompa lo zam ho su o sam thang wal rol ten kanon thlo pa che aron ti ta lo mai chu vele kul lama tang po chuan si tlang wal rol te kan nung tol ngai lo ti pa in sem nen anon bo veta poi ral te tana chet pe na reng lo lekin an kar cheta si RALDOTAWNA po buanga chu kaltirin ral ho bit na lai chuan azuang lu ta zoka a han cheta tak mai zong lubung aron thlok chuak nol ta mai a ngai tu piang lu a thon lol zela thunun thei ro lovin aladam chuna ta chu an plan cheta duai mai zong
ho chungin si tlang war wale sam thang war roten an koite zor maya ma se RALDOTAWNA chuan tlan cheto chu zui lo tur chuan ati tak la tawangin tlangwal te po chuan an top san ve ta hala khazong kha tun tumatana Pasaltha RALDOTAWNA kan ron da theite chu anile ta a Ziaktu hi anom samlo wagin du anga thui po kan ron da theilowa in mi hriat thiamna kan dil tak mewani